atu ka chuan shimeng chuan meeting na chuan savatui chu keng tangi maya Mr. How chuan alo hmu a enge tinge artui ka iken ringa I ei du lowim ni ti na vazota a chan ma chuan shimeng chu min dengin an lo biak buaya wangin a savatui ken lai chu thei ngilin do kana chuna da ringot maya Mr. How la chuan angai mu em maya I ei don lo chuan ka ei don ania ti in artui chu ala zawa do kana chuan chut ke a han tum zui ngal bok Shimeng chuan a mit sirin alo hmu a chu ke manang ti hlau lutuk chuan a kut chuan alo do ma lau thong zet chuan a ke le ke lo enin a han toy kwal thuak ka duat em in a han hum le ngala a staff te chuan an lo en thapa Mr. How chuan chu artui chu vatok tu ani thu le an drama legat movie tan an tangkai pui turani wanga ronking angin a koi her tangal zaya Mr. Gurun lang vele in Shimeng mu tumin a office a avaluta Shimeng tu meeting room a om dai wangin a do kana a thalak intar chu han en china chu thalak chu fangyani ne nan thalak ani a meeting room lama chuan secretary ron lutin Mr. Shi Mr. Guen mu che du a iron chuak lok manange maron ti a Shimeng chuan savatui chu Mr. Hawa kuta pe in he savatui hi a him lo ani chuan nangpo I him lo nga lang aki emo ake emo thiang lo veng him tlatang cheti ina chwa sana a office a Mr. Gu nen chuan in komin Mr. Gu chuan Shimeng ishat angin ipa nen company hi kandina ipa boral nu hian idanglam tul maya a hanti phota Shimeng chuan chuti emni pate kan nau pante ta tangamin enkol tuinia kapa ang main ke en chelom ati ve a Mr. Gu chuan adikalom tunma ka chuani na in sorbinga I thok thaboka tunlai vel hian imimal nuna wangin I na le company lama itlahniam riau mai imimal nun wangin thildang I indi boitir kha tha ka tilo Ibial nu hian soidanin rilrula mahar satna anei le ngalani oma nakin le zel ngai twala inuna tikhir mai meng ti ka hlawani ipa po khaladam se ibial nu hi inei aremti ka ring haulo ati chara Shimeng chuan pate chu tuin nge shilche guwei aniang mo atia Mr. Gu chuan wei po alung oilo khop maya limlo zetin Japan lama akal leta ni kha ti na changa Shimeng chuan fangyani hi ka bial nu ni a meche fel le thata kani kamimal nun chungchang hi chu isoi thei omin ka shelo ative maka Mr. Gu po in ni e adikalom inuna niya ka soi thei eng ma omlove ti ina chwa san tangal da ya chuti lai chuan Mr. How chu kongka loading reng to a shi hi ron lang le in aquarium a Shimeng avatok lem fangyani na da kha alo thlir renga fangyani aron ho che a shi hi bula chuan vakalin he vatok lem hi Shimengan aro lutuka avati sapa shi hi chuan a kudron pharin avatok lem kol ve thung chu aron phora fangyani chuan inei ve thawelo alo ti vata shi hi chuan kan nau pan lain ka pa in Shimeng nen min siam sak ve a vatok tui kanin chu na lama kan tike pala chumi wang chuan kapa in thing mangin vatok lem min tuk sak ve ta a katuruk pakhat ka shil le thei chengem ati le a an nau pan lai chanchin shilin unaw mi panaw pang pahni thon thu ka shil che khaila sha em kha kan unaw chanchin ani kha au pa jok kha keima ka nia Shimeng ai hian kong eng ki ma ka fel jok china Shimeng hian min ngai sangin min enton tla chin falak ka ni ti ka in shat khan karil ru chu thik na ina khatta a Shimeng chu ka tei chwa pui ta a in biruk sia kang ti in amai mit chin lai chuan ka kal santa ni ma se ka ho ko nga chuan karil ru nuam lowa ka in chira ka valet le a ma se ka tlai man to Shimeng chu ka mu zo ta hau lawa ka aw vaka ka mu zo ta mia lo maya ti in fangyani chuan ani chuan chu thu chu Shimeng ishil don lawem ni thu pa te cho in thu om zia soila thai ti lawem ni ati ngala ma se shi hi chuan thil zong hi soi chua thale mai thei ani vek lawalom ati sapa atu ka fangyani chuan Shimeng chu naupang in ti hlim na hmun pakhata shwain
Shimeng helai mun hi ikal to na nu angi ti em ati a. Shimeng chuan kan nau pan laya min kidnap na mun chu sotilai maya sona om ati daya. Fangyani chuan khatiang thiluya ngai to chua chang khan launa ala nei chin le chin lo te zotin. Shimeng chuan lau lowe ma se ka ngai to chin jok chu kha me chenau pang om ve khatunge ani anga engtin nge om ve ze lang ti hi ni ati le a. Fangyani chuan ala nau pang om em mai a she to lawang che ti in. Shimeng chuan I thi ka mi a han ti ngal wata. Fangyani chuan fiam thu pa in te ulo mai ka ngai to na thil pakhat om thin jok chu kabula mi panau pang om ve in ka kuta min chila ati che chu Shimeng jok chuan thikin atok ati ngal maka. Fangyani chuan a rukin shi hi teksa shi hi chuan man mo takina en ngala. Superstar hei hi ka du tu sam pathum na ni. Heta iron kalok manem Shimeng an thil shil du che nei aron ti a. Fangyani phone chu Shimeng chuan en thla in. Engei ti thuru ki nei ani mo ati ngala. Fangyani chuan ani thuru ki nei velawem ni. Shi hi ne na inin karte ati sap sapa. Shimeng chuan min lo zui ro ti in. An nau pan laya shi hi an akal san na muna nge chuan shwai ta a. Hei hi shi hi an min hu chia na muna ni hi ati a. Fangyani chuan shi hi tu shil akal san nuwa ain chir le tu te. Avalet lea mu tak lo dan te tu shil chongin. Shimeng chuan chumi min shil tu tur chu ini leinem. Shi hi yan chu tu chumin shil ngam lova. Ka ngai dam thei lo a lau wanga ni lau. A chan chu ama a in ngai dam thei lo zo ka ni. Chu wanga tun tlenga kamit mua om nuam ati lo chan po ni. Kei chuan ziu yu ne na anti ti ka shet nu khan. Ka chunga athil tia khan ka ngai dam veka lom. Ka ma kwa ingai wanga min shila ni po in. Ka she thiama lom ti in. Fangyani ril runom lo chu a hlau le nu noa. Shimeng chuan fangyani chu building ram to a shwai le in. Helai mun hi min kidnap na mun ani hi ti ina ko mu le a. Maktak mayin fangyani chuan anaw pan lai thil a she chuak ta tlat maya. Chulai mun chu anaw pan laya a le khachai uma alo tlan lu to na nge ani ti a she ta a. Alu na ut boka. Shimeng chuan I tha em. Engtin ngei om ti ina zot ngal wata. Fangyani chuan helai muna hian ka kal to ni. Thil sha chuak ka nei. Mu mang sha ta ka sha chin kha kanaw pan lai nge ani ti in. A thil sha chuak chu a soita a. In ruak pakhata thoma sha ta wangin a luta. Mi panaw pangan phuar tlat chu muta a. Chu ti lai chuan ani po chu mi panaw pang bula chuan an phuar ve ngal boka. Mi panaw pang chuan an hnunga lungsiam chu banin. Akut an phuar na shrui chu a zai chat ta a. An pahni chuan an tlan chuak ta ni. An tlan chuak lai chuan puitling tong ri ledger chu min pero ani lo chuan if a pa hi I muto ngai lo wang ti chu an she pharoi roya. Ma se ngai sak lovin an tlan chuaka. An thom shia in mi pakhatina chuaka. An biru man sham shama. In pakhata lut le in me chenau pang chu atlupa hlau mai. Mi panaw pang chuan atlan san zet to na a. Ma se ka min chan chuak ro tia me chenau pang aw ri wang chuan let le in avakai thau le a. Me chenau pang chu achaw ema wangin atlan thei talawa. Chumi hmuna lo om reng tu le. Mumang anganga yin hlau me alo tura shilin chan pui tu ko turin akal santani. Chu thu chu doktor ne na soin Shimeng chuan. Ka kalsan nu chikhan karon let le a. Ma se ilo om to lowa. Khongei kal ila she theyem ti in fangyani chu azot le a. Ma se fangyani chuan. Chumi nuwa til tleng chu a sha chwa te to ri lo thu soin. Doktor chuan. In soidana tangin mun khata arwala kitna pin ni a. Chu inat na in tran na. Thlabar lu tuka I om wanga ni arin om ta khop mai. Ma se isya chwa thei lo lai hun tak chu. Isya chwa atul berani chu. Isya chwa huna ihlau na are huna. Inat na hi adam thei ka ring tlatani atita a. Doktor shui klinik atanga an chwa nu chuan fangyani chuan. Vo in khan shi inen inin kar soi fil tura in mutir che u katuma. Ma se alokal talawani khati ina shila. Shimeng chuan. Amak vak leinem. Min pui idu na lama hian. Mi padangi buhay pui viaw ngay lawang o ti ina han piay nok noka. Fangyani chuan.
voina ka thil sha chwa tak lo kha shat ka du ani ti ina la ngai tua zui renga shimeng chuan ngai tua tori su inat na hi adam thei talo ni pu in ka phat san don reng reng lo che dam se ti chu ka du lom ke pu in ma se inat na wang hian lungai pha kher chuang che ti ina fui sau sawa chuti lai chon fangya ni chuan sha chwa anei bel ta hlap mai ama a thlabar taka thut lai chuan shelly ti ri a sheta a chiang takin a she chhuaka shelly ti ina ron tong chhuak nat maya shimeng chuan engmoi soituna khan atingal wata fangya ni chuan mi pahni anin hau ka hmu a midang pakhat om ve in ka fapa min pelet ro ati a min kidnap tu zok chuan ani chu ledger adil ve thunga chupa chuan min kidnap tu pa chu shelly ti na kawani min kidnap tu zok chuan ledger min pek lo chuan ifapa hi imule to lowang ti in anin hawani atita a chu vele shimeng chuan fangyan na man mo thlak deuh mai ka neya lova hola ina lo om ha dam ro o ti in fangyan ni chuan a ho sana shimeng chuan mi tu emo khol ngalin tuna hian mu che ka du ati a akal ve ta ngal boka Mr. Guron langa a secretary chuan board member ten shi yi chu tun ma a an tran chin zale tuna ero a hna angai to em tak lo wangin tran tu anga arin lo thu te company board chairman tan chuan ama Mr. Gu chu an thlantlin mai rin thu te alo soya Mr. Gu chuan meeting pa a zanre eina tur hmun ngai to fel sak turin a secretary chu ashila fangya ni chu zanre ei turin alo langa enga tinge zan in chu an pahni ni a an lo ho har em le shimeng chu na thila abwaya ni po in enga tinge shi tal po lo ho lo le ti na ngai to a shi chu kol ta a shi chuan kol chu a chang du tamya lawa abula Mr. Gu om ve in thupoi mo tak an soi ani che kang chu atu ka shimenga nakal tur in siam chu fangya ni chuan alo puya shi hi ama khop mai engma soi lovina chuak dai ringota takin voina meeting poimo takin ei don ti ro atile daya shimeng chuan o kapa kha boral ta ang an puan zar nuwa board meeting ma saber tur ania thunei na manga mala tu tur kan rel ho don ani chu tuna ri chuan patigu hi chairman ai o tu ani meka ati a fangya ni chuan a she thiam che alwa ani chuan tunge chairman ni ta ang le ti in alo ngai to ve newa shimeng anek tai te chu han sui sak ve in shimeng chuan a sui chung zong chuan lung oi mel sitina konga alo kwa boka ka kala hune ti in fangyan ni chu akwa a fangyan chan na om thei zong zong ka shedona ni van nei na min hlan la lo nga kang che ati a akal santa a meeting an chan don ta a Mr. How chuan director te an kim ta boka Mr. Shi senior aboralani ti puan chua ani ta ka chuan amun olwa tu tur concept pictures board chairman tur thlanna kan chan to ang atidap dapa Mr. Gu chuan midang nga kan la nei ti inaron khap me a director te po chuan tunge kan la nga ti inan phun sep sepa kongkhar churon in hongin shi yi aron luta Mr. Gu bul thut pha ol chu aron lua ngal bok Mr. Gu chuan concept pictures director thar board member thar ni bok Mr. Shi yi ilo lo mang u ati zui ngala Mr. How bok chuan kan kim to ni mela meeting kan chan to anga Mr. Shi senior thak tu tan chuan heile chen kan company min kai shwai tu Mr. Shimeng hi achat berin oma ahna atho that mai baka concept pictures ta na thale zung lo seng na sa to boka inril ruin in ngai to cheu don nia ati ngala shi yi ron tong chun zomin itu soilai lo ti to phut mai la concept pictures board chairman atan chuan Mr. Gu wan zau karon rote vo in ni tlenga chairman ai lo o tu ani boka rorel dan le company ta na thatur le malak dan po athiam zok don ani ti achiang sa ring boka tin Tale of Water Utopia movie apu khan kansum sen so tur da sa ayatam fe kan seng ani ti in shiat vekha Mr. Shimenga sum khoral dan zong zong po en ho ni se a thang chu ati fak bok ma se shi chuan chu tianga athil run ti kholo ringot chu amak love
Mr. Gu nen an ti zan khan Mr. Gu chuan chairman a min thlan tlin phot chuan concept picture CEO wa kada ang che ti in a lo thlema shi chuan CEO ti vel lam hi ka tui pui zong ani velawa ma se ka unau pa hi concept picture satanga thlon tir vek kadu engkim chan tu le nei engma nei lo din mun ka sha tir ve shim shim du ni chuwang chau chuan ka puyang che alo ti alo ni Mr. How chuan Water Utopia movie sen so chu thil dang atan Mr. Shimeng hian a khoral mai mayarin omlem love apa compania kepen tu zo kani boka summan atul na le mamo na po in shat phak bak a shebok tuna hian chairman thlang tur kan ni a Water Utopia sen so chung chang chu meeting le beka kan soi ho don nia aron ti ve a Mr. Gu chuan ni e thil tu la manani phot chuan sen so tam chu apoina om hleinem in hial na tur om love aron ti ve luama director te ho chuan kumlama upa experience nei to nge nge a thlir thiam hle mai anti sap sap ngala shi chuan in hial na ti to pang u vote la to ang Mr. Gu wan jaw ka vote atingal maka director dang te po chuan anlo pharpui ta sap sap mai Shimeng ate bula director dang thu te po chuan in thlashung deuh tak chungin anlo phar ve ta vek maya Mr. How po chuan soi tura nei talo kan vote thlak dan atangin concept pictures board chairman thar chu Mr. Gu wan jaw ani e ti in apuang tarup mai Zuyoi ti in lama weilin le fangyani tinen Shimenga chairman ni lomna tur zanria tur siamin an lo buai nak naka Zuyoi la chuan fangyani chu chairman nupui tur ti in lo fiam reng to mai boka shi hi local vedonim ti azotin a local nge be sei thu fangyani chuan a changa tutakara Zuyu an savatui hi ke don lo ente u alo ti ve bok phur zetinen va en Zuyoi chuan voina kher ker kewa thil thalama entir nge nge yanga ti boka anlim em lai chuan Mr. Hawaron ho hlula Weilin chuan khunge Mr. Shi aron kal ve don loem ni atingal fata Mr. How chuan meeting a boina thleng Shimeng chu chairman ani lo mai poni lovin ani na zongzong an hli sak veka concept picture CEO ani na po hli sak tel ani boka ama hi meeting zo a omna chin ka sheme to lo alo ho ni ringin karon kal ngala ni hi ati tamaya fangyani chuan ani chuan shi kan bia nge ti in call tuma ma se Mr. How chuan ko reng reng su boina zongzong bul tan tu chu kha pa kha ni kha a mingi soirik ringot pokhan kalwa ka ti chuak ngal ati hlok hluka Zuyoi chuan isoi fia deuh theyem enga tinge shi yi chu engthil nge thleng ati a Mr. How chuan meeting a thil thleng Water Utopia budget sang lutuk te chu shimenga pu chiat nana a man thu te an sum mandan an en fia thu te le Mr. Gu chairman turata na arot chwa thu te chu a shil ta veka fangyani chungoi rengin atlan chuaka Zuyoi chuan kolin shimeng zong turin ka kaldon ti na lo changa fangyani chuan shimenga kalchin na mun sang sanga kalin director te ne na an kalna bara te avazonga ma se mu zo lo Shimeng ne na an kaldun to na mun adu thu shil na huna te kalin azon na mun zong zonga chuan shimenga mel reng renga mutalawa beidong le ri runa takina tapa chuti lai chuan a hnung lama shi ron kalin fangyan ti na ron awa Shimeng emoti in phur takin fangyani chu awa hoi ngala ma se shi yi mel zo ka muta ka chuan a lim mel po chuai ngal veka an soidan chuan nangma hi company atanga Shimeng na chuak tu chu ni tiro adikem atinga rap rapa shi yi chuan o adik hemi phena hian a chan engemaw omani shil cheilai oyangem atelet ngala chu tuna tangka yem ni ti in fangyani chuan a chang ve thum shi yi chuan bon bo rak chu votania ka thla howang che ti in muffler chu or ti ravatuma ma se fangyani chu ato son tam maka atok tuna hian Shimeng hian memo ka zong ko pang ti nakala shi yi chuan fangyan Shimeng aron inlan the dan tu kong ka sha a soila min tho pui du angem aron tili a chutianga soita ka chuan fangyani chu a hoilet ngala shi yi chuan aron inlan don ti ka chiang
min ring ro atak tak ani don chuang lo he thil hi kan ti ni chuan aron in lanang atita a aron in lan na tur ani phot chuan fangya ni chuan a pom ta ngala a boruak aron in thlak thoka kholaya mi pui thi ti tam ber le internet an en tam ber chu shi in hwal na nei tur thu ani shi anu pui hwal na nei don ani hi a bel nu chu awa mel thalem lo ve shi le injiang anin hwal don he nu hi lepler deuh shi ngai zong tlat tu kha ni hi kavalung oi pui lo em ti in kot thler tina shi le fangya ni in hwal tur thu an soi sep sep renga shimeng aron lang ve tanol ifon khe ente shi yen pui hwala nei don life in an pi chuak don le ngal an ti thum chu a sheman voi voya a benga ver sar mai a phone atang chuan a han zong ve ta shi video thar ber chu en ve ngalin hello shi ka ni a hun rei tak min puya min support em tu in jiang inen rei tak kanin bel chan nu a kumkhwa dun to turin nithum nu a kanin hwal dona in hwal na hun man lai hi life in pek chua ani dona he thu she tu zong zong te du sakna min hlan theu turin ka soma che u kalome ti inaron puang ta ngei mai le a hun a thleng ta rimoya ri roi roya pangpar moi tak tak le watok lem te nen an chei moi ngei mai mi pui local khom te ei tur po atam tham don ani ti a hriata mi pui mi miran hlimin thla lo la tok la bang lo mi pui zinoi noi kara chuan zu yu pu in welina arun kai phei hlok hloka hello brother shi yi ti na ron awa welin chuan vo in chu i una pa shi hi a mel thale mai du sakna hlan ro alo ti ve bok shi hi pu in mi pui local te chu chibai lo bukin welin te hne na chuan in pani khan in du ti in lovati kwal ro o awati lo lawa chanchin bumi te lampu in shi chu zona zotin camera ade choi choi ring boka engti ka nge ma worun chu angti in mo lo chwa hun tur mol chu an lo ngak lela zu yoi po anal ngei mai a hun a thleng don to enga tinge shimeng hi aron lalan me lo le atinwa no renga Mr. Hapo na zatina lo thu in beng dai ro yo yo alo lang em ang alo ti ve boka fangya ni chu mo kor ne na ron chuaka amoi ngei mai zu yoi chuan iwa han moi em la si ang mai lo mi ni le ti in thla alo lak sakwal vela engkim kan ti vek to nu po a shimeng aron in lan lawani vai chuan kadam chungin shimeng hi ka hoto ang ati zui boka fangyan ni chuan eng ma soya nei chuang lem lo thung zu yoi chuan fangyan shimeng hi vo ina hian ron in lan lo se engtin nge omitum ati sapa a hlau thong ru em ringa fangyan ni chuan alo kalang alati fana shi hi chu kong khar ron dakin fangyan ni te anin pe to empty aron ena Mr. Guan ron kowin xiao yi inu puin ina tur kalom puya che pui thei che ka du ve si a chanchin bumi te le reporters te kalo hau ve ngota an beng cheng lu tuka aron ti do a shi yi chuan apoilo ka som kho ma lom kanu puin ina tur hi min shat pui tu atang vek se ka du lom ati thunga Mr. Gu chuan I manga ile ni mo ma se shimeng hian video te po alo mu ve nge yanga engthile mo aron ti maya ngem atile a shi yi chuan professional security a duty tir vek thule mi khwal zong zong te ID card an check vek tur thu shilin aron lu the chuang lowang ati buka mi khwal po an tam nge mai chung mi puinal tak tak te vel kara chuan tu emo aron lang tel ve tlat mai security duty mu chuan lu mai chu a hardon in a shiani nge yang lelam hoina in ngai to awang wanga company staff pakhat chuan aron mu lau maya hi Mr. Shi engei ron ti don kan ngai theilu tuk che sin I shwaina hnuaya water utopia kan boy pui lai te kha anuam thina sin ati hluaya shimeng chuan thil pakhat min ti sak ulaka du khop mai ti in an kuta invitation card an ken lai chu azu ena staff chuan lo she thiam ngalin tuna chuan Mr. Shi hi ka bel pa ni to ti in a bel pa card chu alak saka shimeng nen chuan in zui lut ta me maya shi yi chu fangya ni ngai changin avalut le a min lo pero ti in bakil chu awakil tira
engkim an pe fel to e tu po in mo ni mai tur lo chwa hun che an ngak ta e ati a fangya ni chuan mo ni mai tur ti in min ko lo la alo ti wata shi chuan vo in hian I moi hle mai ati le sapa ma se he nula moi em hi kata ni silova fangyan thil pakhat min ti sak thengem voina hian shimeng aron kal lawani chuan kan lem chan hi atakin min ti pui tlang thengem ati ta chi a fangyan ni chu angoi ringa shi hi vek chuan alem mai ni sia kanin buat sai na le mi pui heti zawza hi kan som khoma reilo te a kanin chen na thu pon chwa le thuai angai do na sin ati zuya fangya ni chuan shimeng ron kalang ti chawina changa chuti lai chuan kongka inka wa chuan shimeng aloding ringa reipo ding lovina kal le ngal maya ahuna thlengta Mr. How chuan darza ta en sek to mai mo nei tu ni mai tur shi hi po an ko chuak ta a shi hi chuan anin hwal na shat pui tur ron kal zong zong te lom na le lom thu soina te nei tuna kanu pui ni mai tur fangya ni lo chuak ro se ati ta rup mai fangya ni chu mi pui ma a aron chuak ta ruai ruaya mi pui te na lom nan dingin kutan lo beng dar dara chanchin bumi te ma a camera de chuai chuai kara chuan mi pui zinga tu emo azong ani mi pui a thleru deuh reng thina lim mel reng renga pumia lo thupuang tu chuan kan mo tur hi amit menga tangin a zam hle ni ti hriatlat mi pui ten ati phurnan kuti bengang u aron ti dum duma kut beng ri a ring sawa ma se fangya ni chuan mi pui lama zona la nei me kani ahmalam chu ena shi yi chu ava en shi chuan ama shwai turin ron pana chuti lai chuan shimeng ringot angai to awang ani che kang chu shimeng a mu ina mutlat mai a mel chu lim mel in ron thaka nui sen sen chungin anin kai phei ta chawa fangya ni chuan shi yi mel chu a mule ta si a mel chu angui le deuh ruaya shi yi chuan zamsu hadam ro ati taka chuan in siam rem vele maya ma se mi pui kara chuan amazon chu ala mu thei si lo shimeng po in mi pui kara tangin lo thlir ve renga anin hwal na zongbun in bun tira hunta shi hi chuan zongbun chu phorin abun tir dona fangya ni chu amang angru em a hoi ruai ruaya zu yoi ava enchin zu yoi le Mr. Ha po an mang angru to a an phun sar sar thina Mr. Ha chu stage a ron lonin mi puite u chol luk na inei lokang u ti in hun khoral na ron zonga in ma hian til pakhat ti lan du ka neya ti in awa pot chata zu yu hian kola adu bera ma se ke ero chuan zu yoi hi kadu berani awati a Mr. Gu chuan vashwai son turin mit mei a mu ngala atu soilai chuan an vashwai sona thupuang tu chuan zongbun bun tir na hun a hong thaleta a shi yi chuan a bun tir don ta tak tak mai ma se fangya ni chuan a kut chu ala son tamaya ngoi ringin alet san tanul nula zu yoi te chuan amu hi lemoni le ti in mi pui te pu in makan ti hle a fangya ni chuan kongkalam pan zelin a phekhok chu abun lekpal ta hlau mai a vir nga noka chuta chia chuan mi pui kara azon ru reng shimeng chu aron in lanta akonga ko in alopom ta ngala fangyanin shimenga mela mu che chu anui ta varvara zu yoi po in lem chana lo thiam ngei mai ati sapa shimeng chuan fangyani chu pomin pon lam apan pui ta ngala an hnung lama tangin shi hi chuan shimeng dinghal ro aron ti por thaka shimeng chuan in lem chan chu heta hian to pro se ti ina pom chuak ta ngala shi hi le Mr. Gu an lo lang le a Mr. Gu chuan xiao yi company member tu po in shimeng ron let le an la be se reng mai ati char chara shi chuan tu po in aron let le an du ni po in ti hlot li ni lawang ati ngal rapa 这一刻全世界都安静，我们小心翼翼，透过心。
要我放弃。